Tinge a U Mapui, ka tawng hre thei. Ka hre thei lo i tawng. Hre thei lo a? A fiah lo. Eh, nga tinge a rawn haw tlai em vawiin tlai? Aw, a rawn thleng chiah. Hei, a rawn thleng chiah. Oh, hello. Enge i hriat a? Maw? Enge i hriat a, i va haw tlai ve. I zak zawk lo mi? Engvang chuan? Dar zat vel nge lo thleng in tia? I rui i rui bawk i rui bawk si. E i mawl ami? I in atangin ka rawn phei chiah anih hi. Enge i hriat a hrim hrim in. Enge i hriat a ti bawk. Khatiang khawp khan i hman a enge awmzia tlawh pawh mi rawn tlawh duh miah lo a. Ka hman lo ka hrilh ang che tlaiah pawh ke in ka haw tih hre rawh. Ke nge haw i rawn kawi theih loh mi? Ke pawh kawi atangin ke in ka haw lo. Min sawi vek. Tu in. Hre vek ka hre vek. A nih tak chu a. Enge a hrim hrim in be suh ka tih te ho i biak lui i biak lui a maw? I nun hi a kir duh mi? Maw? A daih sawi rawh. Ka huat huat i i be zel a tawh. Nge ka thin tih rim ve hian. I thin ka tih rim vangin i bia maw? Ka thin i tih rim vangin hmeichhe dang ka be ngai em? Kan hre hlei nen, i account kan khawih ngai hei nen. Ka hre dang che, i tuna i hnathawh pawh hi i tan a tha thlawt lo a hre dang che. Ler kualna a ni kha hman i tum. Kei chu chuan pawisa hlawh chhuah kan tum a, min sawm lo hlei lo in pawisa i en lo ta nia. Kan awm dun loh hi chawm pawh i ngai mi. Hma zawng zawng chuan. Awm that tum ve mai rawh, tha deuhin awm rawh. Ngaihtuah awm deuh ngei awm awm a. Taka naktuk ah tlaiah ka rawn chawh haw chiang a maw? A teuh lo mai a, ni khat danah dawr an hawng ka hrilh ang che, engkim ka hre vek tawh, ka zawt chiang vek tawh. E aw naktuk kan thawk leh dawn lo. I dawk ve lutuk ka hrilh ang che. Tlaiah ka rawn ka rawn sawm haw ang che. I mi bum mi chunga zep mi lo chu maw dar nga dawr an inkhar vek hrilh ang che. Dar nga Dar rukah kan bang te ti. Nia, dar rukah kan bang lo, dar nga dawr kan inkhar vek a, chuanin kan phei a, phei chhung nen, bus din chhung nen, bus pawh tak dawn lo va. Dar engzah ngai thlen, dar engzah ngai thlen in. Che in ka kal a, dar ruk leh chan ve lah ka thleng. In chei chhuak hman tawh em? Chhuak hman tawh e, dar rukah lo kan chuan bawihte chiah lo awm tawh. Engmah rawn phone lo chuan rawn phone pawh i tum ngai lo hrim hrim. Phone ka nei lo em? Nei lo pawh ni la, kei pawh ka nei bik a mi, nei lo chung chung ni a rawn biak che. Tu phone mah hman thei ve hlei hle. A hahthlak em mai. Ngaihtuah ngawih ngawih te in thlahlel ngawih ngawih te in kan nghak ve che a. Engei ti a hrim hrim in auh vak vak ngai awm a. Inah ka awm. Ka naute nen TV kan en enge enge min rawn auh vak vak pawh chu enge lo lak nat viau a. Aw khatiang khawp a auh ngai ang enge awm. Ni dangah te chuan ro hnu an rawn tih pawn i dak kur nghal a. Zanah zan a ni tawh a ngaihtuah che nge ka ka ngaihtuah loh che ngaihmawl a ni. Khatiang khawp khan au che a. I nutei pawh a night tih pawh engmah i sawi lo hre em? Ka hre vek i nutei ka phone hmasa tih hre rawh. Ka hre ve chiah lawm ka haw a hei pawh. Ka hre ve chiah i suh i dawk theh lutuk. Ka hre ve chiah An duty tur an i hre vek. An duty. Ni chuan a duty dawn te chuan chhuah hmain a chhuak vek tawng chu. Chawhnuah te duty thin alawm chang chuan a. A hahthlak em a, rinhlelhna hlir in a khat tawh e. A nih chu. Rintlak deuh te in ka sa ve la. Rilru hah thei a mai thing te chuan a dam lo ang mai lawm ka ni. Rilru hah tak tak lo thiante leh in awm khawm leh luih luih a. Thiante leh kan awm khawm avang hian rilru hah lo tihna a mi. Ngaihtuah ngai reng a awm khan ka rilru hah lo i ring maw? Rilru hahdam leh nuam tha deuh chuan awm ila e, ka thau kung kung ka hrilh ang che. Chhiat lam anih hi ka pan zel. Hei hi nawm sakna a ni ngai mi, hlimna a ni mi. Ka hre bik na. Hna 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 Nang ang khan kan awm ve mai mai thei lo. Ka awm mai mai mi, vawiinah te pawh nge kan thawi sia mi. Hna thawh tur a awm chuan hei kan thawk ka hre lang che. E, i thawh zawk ve pawh ka thawk ve ni mai lo, hna thawh tur a awm a hei ka thawk a ni mai lo. Aw ka tiang zawng kha i ngai a, tha deuh a insawi fel pawh i nei ngai hle le. Hna Hei ka awm thawh. tawk leh khatianga awm kha ni i duh a ni a. Hla tawkah hna hna zawngin kan kal a, hna kan thawk a chuti chung pawn a. Tha deuhin awm rawh aw, ta takin thil hi ka hre leh vek dawn nia. Duh leh hria lai mai lo awm hriat tur enge awm a. Aw a awm a awm leh awm lo te chu kan hre leh zel mai ang chu. Mi Awm hau tha ti vak tuma vak reng a i awm dan hi kan hre lo awm tha ti tuma ai man leh mual te pawh in hlan i duh tak tak I a ni duh tak tih tak chu lo i duh tak keimah tak lo ka tiang kha sawi buai lo mai keimah rawh. ringawt keimah ringawt min phut a. Aw sawi buai lo mai rawh ka tiang kha maw. Sawi tak tak dawn chuang Sawi buai lo chuan enge ni chuan awmzia awm ang a. Sawi buai lo mai rawh. Mahni a i haw Meizial dawn a i pakhat sawi atang meizial khan maw. meizial pakhat pawh min dah loh vangin chutiang khatiang khatiang meizial pakhat vang khan maw min thlen dawn a. Khatiang khawpa meizial pakhat dah loh vang pawn i hmangaihna chu vak nghet lo awm ve a. Khatiang meizial dah indah loh vang mai inthlen tur hial te pawh i chak chhuak duh nia. Intho reng hi Ka ka ning inhmangaihna ve ni tho ngai mi. ninawm lutuk. Eng mai sawi a? Intho reng hi ka ning ve tho rawng kal apiangin mi hauh na. Hrim hrim in hauh i ning chuan dawh zawk ah te tang la, dawh ve thih thin ta che. Enge hrim hrim i pawi ka sawi a ka mini khan. Phun tar tar reng a ninawm lo. Enge ka phun a, han sawi teh ni chuan han sawi let ve. Tum bur reng ringawt a hlim hmel hmuh tur awm lo reng reng ringawt mai. Nuihna tur awm miau lo ah tunge nui nui thei anga. Mi tih hi mi duh chuan maw? A deuh a intih ve mai tur. Hrim rawn len thlak ve thin pawn mi ngaih tak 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 mai nei ngai bawk si lo a. Enge ka ngaihsak lo che. Naktuk te pawh ni chuan rawn leng chho ve la, hna pawh kan thawk dawn hleinem. Pawisa ka nei hleinem. Aw, hna kal hna kal tur chuan pawisa nei tho bawk si. Haw man tur leh kal man tur leh haw man tur chiah chiah min pe tih hre rawh. Aw, rawn chhohna man tur cheng sawm lek a ni mai lawm. Hawna man tur te chu ka nei dawn tho lo a ni ma. Kal zan te in kal man tur leh haw man tur min pe a, naktuk kan kal dawn lo vai a tuk leh kalna man tur min pe a, sawmthum sawmthum chiah ka la hmang bang mai a, vawiinah ka haw na Aw i rawn tho nga ka peng che ka peng che ka peng che. An chho rawh aw an tuk ah aw. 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 Dawt i sawi leh daih chuan aw, nghak hlel dang ka rawn awm ka awm leh dawn ni. I rawn chhoh loh chuan a pawi ang. Ka ngai ve teh mai chu ni. A pawi ang, a pawi ang ti ziah suh. Engmah i thil thu tak hi maw i tan ngai lo ka ning. I engah chuan maw thu tak thu tak rilru rilru tak tak te chu e thu tak eng thu tak i sawiin maw ka thin a rim thin a. Aw i ti puk puk zel a man leh mual in hman dawn pawn sum te kan neih ve phawt a ngai lo. Mi hnial chang chang zel eng ka tiang zawng pawh khan in hnial loh kha. A hnial che ni lo a, a nihna ni chu ka sawi hrim hrim in inneih hmanhmawh viau lo la, tin in tuak ve thei lo, nang pawh hna i thawk a, kei pawh hna ka thawk a. Tuak ve lai mai lo, tuak lai mai lo. An tuak alawm hei in ruahman pawh an la pek loh hi Kan in awm deuh hlek pawn kan inhau ta rawh phone ah leh reng inhauh kan ning ngawt mai. Inhauh lampang ania chu thil hi hrethiam rawh khawngaih takin harsatna leh thil kan tih tur ngei ngei ka sawi pawn i thinrim zel zawk a nih kha. Zawng ho lo mawi lo. Kan inhauh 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 i duh loh te chuan ngawi ve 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 mai la mai lo mi chuan. A nih chu ka ngawi e aw, sawi ta ta rawh ka lo chhang tawh lo che. Aw thil awmzia ka sawi ang. Aw sawi rawh sawi rawh. Innei duh tak tak a nih chuan nang pawh tha deuhin awm ve la pawisa pawisa hmanah te chuan in luahman te hei ka pe fel ang a kan intuak mai dawn lawm tun hun chiah hi a awm hleinem. Ka luah tawh dawn lo a, thla thar tun thla thar atang hian mahse a pi te an rawn la haw lo a, thla hmasa ka luahna man kha pek phawt a ngai a, chumi zawh kan intuak dawn hi. Hnathawh tur hi a awm ri duh lo tuk a. A hrim hrimin intei te pawh engtiang nge an zinthlak dawn? Maw? I tawng thei lo mi? Ngawi lo min ti bawk sia, i tawng thei lo mi in ti leh bawk sia. A hahthlak a, thinrim mai la zel a nih kha, thil thil pangngai deuh kan sawi dun duh chuan. Ka hre bik lo, engmah min hrilh ngai lo an an thukthlak chhun tur. Aw tha deuhin sawi ve mai ta che, zin zin pur pur sawi kher ka ngai mi chuan kha te pawh. Engmah min hre ngai lo, a duty hun tur pawh midang midang in an bia an ka an tawng bak engmah ka hre ngai lo. Vawiinah pawh a night tur pawh ka hre lo va, ka haw a lo kal a nih hi, ka hre ve chiah a nih hi. Chau em em in keiin kan haw a inah tikhan min rawn an khum leh hrep a. Nang pawh ngaihtuah ta che. Enge kei pawh. Keiin ka haw chho thawk a, chutah la la duh tawk mai lo mahse thin rawn la ti leh hram lo. Ka rawn la ti leh hram lo in mi ngaihsak mai nei lo em a. Nang zema bawk kawn atangin a hahthlak zia tikhan i hre chiah lo mi. Engtin nge thuampui tang thin ka rawn kal thin. Mi chu lo kal tawh lo la ni mai lawm. Aw ka rawn kalna chhan te pawh i hre lo mi? Engvang nge ka rawn kal vak nga ni chuan? Engvang i rawn kal vak nga? Aw i hre mai lo, ka hmangaih vang ten ka rawn kal lo. Ni chu mi inhauhpui tur bakin i rawn kal ngai tak tak lo. Hlim tak tak i duh ni chuan tha deuh ten min ti ve la, min dawr ve thin ta che. Tha deuhin ka dawr thin ta che, nui hmel pawh vei khat pawh Thil ka han che, a ngaihnawm lo lawm. Ngeihnawm deuhin mi ti nghal zel ni kha. Ai thil awm zia sawi ang i thil i duh lo zawng ka sawi ve hlek a vawi khat i vin nghal pung pung zel a. Chhuk pawn inhauh tho, chhuk lo a phone rawn call pawn inhauh tho, ninawm lutuk. Ni chuan nga tinge i tete tih te kha i biak leh hram a, te nupui an tih te kha ni pawn. Maw? I inbiakna zawng zawng pawh ka chhiar leh vek a, i friend request i va thawn i va thawn a, rawn thawn tawh suh te tih hial kha. Tuin. Te a, thim veng a mi kha. Ka hre ve lo chutiang. I hre i hre si lo anga te i biak tho sia. Ka lo thawn che ni ka tia, chu chu nge pawi. Mi rawn thawn ziah su tih kha, vawikhat mai pawh sawi lo kha. Ka thawn ka hre ngai lo a, i tih zawk a Englo maw te ka ti ho zawk nen, a sin. khua vang lian a te ho nen pawh khan a inkawm ziah ka hre vek. Kha pa kha ka hre chiang lutuk khawi lang che. Zep buai duh suh, thil hi zep suh, nihna takin sawi rawh. Umm. Ka thawn lai ka hre hei nen. I thawn leh thawn loh pawh ni se ka hre ngai lo tih kher ka ngai min chuan tun lawkah pawh khan dawt i sawi leh nghal. Amah pawh kha ka hre ngai hei. I hre chiang em mai ka hre lang che. I hriat loh chuan e i a mak viau ang. Aman friend request min rawn thawn zawk nih kha ka accept a. Min rawn thawn chu a ti a ti mawl mawl a, engtin nge aman a rawn thawn ang che? Ani chu. Kha tikhan i la leh tawh. Ni lo na pui hian hi puh deuh chauh zel a, hei hi lawm ka ngaih thin che. Aw ni chuan engtin nge a lo hriat ve reng reng che a? Engtin nge min hriat ka hre bik hleinem. Min hriat zawk zawk pawhin ka hre vek bik hleinem. Aw ka account tang ka bia ang nih chuan tha deuhin ka bia ang a. A nih chu, a nih chu. I account pawh kan hmu ve thei hleinem keini pawn. Ka zawt vek dawn chu. Aw i account pawh hi kan hmu ve thei lova i duh duh dahin dawt Ka dawt tih mai rawh. thinrim a nih te chuan rin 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 Duh leh rin min ring lo hlelh mahla bak pawi ka ti lo. Ninawm. I ka rin leh rin loh rin tur te pawn awm ve la. I awm bik lo a ka account ni zawt ta char i account pawh kan hmu thei lo a. Messenger late ah chuan maw Vanlaldik a tih JH Vanlaldik a tih khan fine fine ah khan lut nghal lo in fine ah khan lut la rin dik a tih chu rawh i luh theih loh chuan a mak viau ang. Ka lut thei lo ka try nasa tawh lutuk dawt min hrilh ni kha. Rawn haw rawn chho la ni chuan i hmuh reng in ka lut ang aw. Aw. Aw i rawn chho nghal tuk ah kan en khawp ang. Tu tu account nge chawp a chawp lo zawk chu kan en dawn e. Aw hei games an khel duh dah rawh. I rawn chho lo vek chuan aw. A nih chu ka duh leh ka rawn chho a, duh leh ka rawn chho lo ang. Cheng khat pawh ka tan a ui khan a mi pek nguar ang haw man tur pawh. Thu ni e. Meizial tlawn khat tak ngial pawh e, cheng sawm lek pawh i ui awm e. Meizial tlawn khat vanga inthen hial pawh sawi duh tu te chu a. I ui zia chu kan hre vek alawm. Ka ui a ni lo, tha deuh in mi dil ve la. Dil kher i ngai mi haw dawn che chuan a hma pawn mi pe chiah alawm. Laita te pawh ka peih kher a ngai mi. Ka duh leh ka peih ang a. I nasa. Nasa lo nei ran mai lo. Ka duh lo dan a awm tih ka awm ve vak ngai mi. Kha in hmangaihna ni ngai lo aw. Chhoh dawn pawn a hma pawn a. Meizial te nei em meizial pawh dah tlem dah mai rawh chuti kha ti i tia thianghlim laiin dah i phal ngai lo bawk a. Chawn nga bak ka hawn chuang a mi. Pawi hnih chu min i chhoh hmak hmak hi ka hre ve tawh a maw. Te meizial i dah dawn lo mi ka ti ve mai la. I ui kawm rau pui sia. Buaina tur a awm i ui kawm ka ui ui kawm ni la ka inhmang ral miah lo ang. Nia inhmang ral tawh lo la hman ral lo tur i nei dawn nia. Khatiang khan tawng ve pawr pawr zel chu. Enge ka tawng lovang a. I lakah thil ka ui a nih ngai chuan a mak viau ang ka hrilh ang che. Ka ei ai pawn ka pe phal ka tih hre rawh. Nang kha min pe phal em? Tum bur bur in mi hmachhawn a rawn Nang kha min pe phal em? Ka zawhna chu chu min chhang ta che ni chuan. Phale phale i rawn len te pawn a ei tur i i ril tap hlau i ni kha. Engmah hi ei peih ngai lo zawk. Veni te inah te khan engtin nge engtin nge. Enge Veni te inah i i haw dawn a i chhuak a enge chu chu ka ei ai ka rawn pe kher dawn che mi. Mi pawi dang lo hrim hrim maw chu mai bakah maw. Dan vak ngai mi duh na chu kal mai tur aw. Nat lo zia te chu a. Min dang bik a mi. Ka kal ka kal ka kal ka kal kha engah mah i ngai lo. Aw nang nang pawh i thinrim i thinrim lai min hnawt chhuak a hre rawh. I thinrim lai min hnawt chhuak a ka kal a min dang bik a mi. Ka chho a ka chho a ka rawn let leh ngat a. Sawi sawi tawh. La e. Engah mah mi ngai tak tak tawh lo nih hi. A nih chu nang pawh i thinrim a min hnawt chhuak a ka chhuak a mi dang bik a mi. Thinrim a ka min hnawt chhuak a. Haw suh, haw suh, kal suh, kal suh. I ti lo, i ti lo, ngawi mai mai rawh. Ka hrilh ang che, hriat loh hlanin i hei kal ziah. Hriat loh hlanin ka kal phawt lo, tuna ka haw hi maw, i hriat loh hlanin ka kal ziah lo. I duhthlanna i ni kha i kal, i duhthlanna i ni kha i kal. Ka Tuna i haw duhthlanna te i chu ka kal thuthlan a ziah nia. lo. Tichuan pawisa, pawisa i chhuahpui khan e, ka hrilh ang che, ka hnawt chhuak em reng lo che. Kut min thlak a, kut min thlak a chhuak rawh min tih vang a nia ka chhuah tunah pawh. I puh lai ngei pawn ka An chhuak awm a, lai, an awm lai mi sawi vak ti vak ding kher lo. ai mi. An awm lai sawi vak vak kher ai. Mi hi tih hming chhiat hrep a mi An then mi bulah tum a. pawh ka awm lo. Tumah bulah pawh sawi sawi nei lo ka ti lang che. Sawi sawi nei bik a mi. I thiante bulah pawh fiamthu pawn fiamthu la pawh i sawi nghet nghet zat alawm. Thiante bula min vin phar nasa tu min ti zak tu ber nih kha. Rilru hi an la tawlh mai. Kei chu maw an la zo tawh zawk. Hriat loh tur tur ang tha leh zel. Hriat loh tur hi hriat chuan a tawk a nih chu. Inthiam lohna te i nei ve lo mi? Enge enge inthiam lohna tur? Enge na i neih vak a in entir ngai khawpin ka bulah pawh i sawi duh lo ni. I bulah sawi pawh ni ila nau ka chhiat te pawh ka te khat pawh in entir a min pe lo. Ani chu mi hmangaih tak tak lo ni mai lo ka bulah pawh thil ka nat leh nat loh thleng engkim ka hrilh thin che. Nih chu kei chu damdawi nen engkim in ka enkawl che nang ve chu ka na ka sawi chuan sawi reng mai i tia thinrim na ni hmang a na thawk na chiah min laih thin. Lo ni maw? Ka hmangaihna che i hrethiam lo nih chu. I hrethiam bik lo. Kan in hrethiam lo ve ve nih. I tawng chuang bik lo ang ka hrilh ang che. Nih chu a. I lo en dawn nia nih chuan i duh dan chuan i awm awm ta mawlh che. Kei ai hmangaih tui tawng I duh dan chuan i awm zawk dawn nia. I duh dan i duh thanna ni hi inthen i sawi ngun tawn lo a mi? Sawi ngun nang chu nang pawh i mi then suau si lo a, mi chhuah chuan kal sual tih vel i i ching alawm. Pawisa zawng zawng i hmang zo a, sang hnih chu tiang khatin dawt hmangin min bum chhuak le. Khang zawng zawng te pawh kha ngawi liam liam engmah kan sawi ngai lo ngatinge hun kal tawh i sawi let i sawi let thin a. Sawi let thiam chu nang pawn i sawi let zawh chiah kha kha i thian te awm lai i sawi i sawi kha. Tumah ka titi hi ngaithla lo, thak daih a awm. Titi hran an vawrh ka hre lang che. A nih chu. An tawng mawlh mawlh pawh chu i hre lo mi. Duh duh dan hi ni awm a, in ka luah ang i tia, ka luah lo ang i ti leh a, ka luah ang i tia, ka pa bulah ka kal dawn ka zu in tuak dawn i ti leh thin a, mi khatiang kha chuan maw i maw i hma lam hun i sawina kha chuan ka tel ve lo tlat. I hmanhmawh em a, i duh ang khan kan nung thei bik, ka duh ang vek in i nung chuang bik hleinem te. Ka tel ve lo tlat i hmalam hun i sawi thin ah kha chuan maw. Aaa ka hre dang che i tawng tam lo na mah hei thil tih ah hian ka tel ngai bik a ni. Ka thil tih ah tel duh lo vang alawm i hnawh chhuah. Kal chu tih tawh hnu pawh i kal lui lo. Engtikin nge ti engtikin nge ti. I haw dawn apiangin e ka chelh lo ngai lo che ka hrilh ang che. Min chelh hauh lo ti hre rawh ka ha ka an anu ante ka phone a au hruai min rawn sawi tir a chuti chung pawn engah mah min ngeih loh kha min ngeih sak miah loh kha hre rawh. Kha kha in tel i tih Enge chuan maw min tawk khatiang thei khawp ni. khan engati nge ni chuan nasa viau a i awm kher khatiang thawmhnaw zawng zawng vawrh chhuah mipa mipa hi ti thinrim kher thin chu tu pawh tawng rawh nei leh pawh ni rawh e ai kut tam tak takin tam a ni aw. Khatiang a i awm kha chuan maw ka hrilh tawp ang che tha lo. Hetiang hi chuan awm lo An phei lang hrethiam lo. chuan. Tuman an hrethiam lo ka hrilh ang che. Tunge hrethiam vak se ka ti. Khatiang khan midang bulah i awm kher dawn mi, i hmangaih tak tak bulah pawh i awm ka ring lo e a. I hmangaih tak tak bulah chuan an awm lang chu nei khatiang khan e ti miah lo ang. Maw? I hmangaih tak tak bulah awm la khatiang khan i thawm thawmhnaw te i vawrh vak vak lo ang kum A nih chu mi dang zawng i hriat. kai chhungte nen khan nuam deuhin awm ula a ni mai. Mi chu mamawh vak lo. Tawngkam kha ngaih a mak thei I e. nupuia weed nei la i hmeiah zu nei la tawk a ni mai. I ti ve thei vek ka hrilh ang che. Tiang khan mi sawi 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 a Eh, a nih chu. Tunah te Ka pawh i nei rui kher an lo ti ang. lo. Tunah te pawh i rui an ti lo. Enga? Tunah te pawh i rui an ti lo. Tui A maw rui ka rui lutuk a. ti? A rui lutuk a, an ti chin a, tunge phone mi rawn bitu ber ka hre lo. Tui maw ka rui ti uma pawhin lo ti mi. An bulah ka awm lo ti zau chiah. An bulah ka awm lo ti zau chiah. Engate dawt hi mi hrilh mi hrilh a hmun leh hmunah pawh. I maw ka tawngkam hi maw tumah an neih ven lo ti te dang an vawrh daih. Khatiang khawp khan engati nge tumah ka bulah awm lo i tih leh si i ti i ti zo chiah tunah i Ka tawng hi dawh maw leh tumah an ngaih ven lo ti te dang an vawrh daih. Ai awm dan phung hi maw tha lo a nih hi. I maw hetah a sir an awm daih. Rawn chho dawn ni chuan rawn chho la an tukah thil kan sawi fel dawn ni. Tha deuhin. Sawi fel nghal lo lai lang nei lo. Tha deuhin rawn chho la, kan hrilh hmai chhana sawi tur lawm le chutiang te chu le. Hmai chhana i sawi tawk tawh viauin ka hria i haw dawn khan. Rawn chho la, ching deuhin thil kan sawi dawn e. Cheng khat pawh ka man i nei lo hre rawh. Duh duai koh kawi theih ka ni lo. Khatiang zawng khan tawng ziah chu. Nge enge ka tawng lo Ni duh duh dan hi ni awm thei tihna a mi. Kha vang khan ni duh duh dan hi ni tal dawn tihna maw? Ka duh duh danin ka tal kher lo. Tunah pawhin ka duh vang a I sawi awmzia chu nih kha. I sawi awmzia chu nih zawh chiah kha. I lakah thuna engmah ka nei lo maw ani chuan. Nei lo e kha leh chen kha kan awm dun ve tawh a cheng khat pawh pe thei ang chu te. Pawisa neih chak a nei lo ang chu. Hlawh kan la thei lo ang tukah lak ngai ang. Eh, chuan an chho dawn chuan an chho la, an chho dawn lo chuan thu thuk na a ni e. Hei hi mungam number a ni hi rawn phone tawh chung che. Rawn phone tawh chung che a. U Mapuia number a ka rawn phone char char alawm le. Vawi vawi vel chu ka rawn phone. Lo nih kha. Rawn phone en ang pawh ni la game sa khela chuan la ngai lo. A hrim hrim in ngati nge. Ni khat darkar 24 awm a darkar 23 chu game sa khel ngei ngei tih kha lo hre bawk la. Rawn chhoh dawn ta takin i rawn chho dawn em? Darkar khat chiah mut nan a hmang. Darkar 23 Min ngaihsak ve ta che. Enge enge enge? I rawn chho dawn em ka tih chu? Ka duh ka thu thu ka duh leh ka rawn chho ka duh leh ka rawn chho lo ang. Tha deuhin sawi ve la. I ti ni lo mi, i duh leh rawn chho daih, duh leh rawn chho sui ti ni lo mi tunah khan. Rawn chho rawh ka tih pawn ka thu thui ti tho lawm ni chuan. Ka hman chuan ka rawn chho a, hman loh chuan ka rawn chho lo ang. Enge hman lohna turin ei. A te rawn haw dawn a zingah. Zingah rawn haw dawn a chuan zingah lo zingah chaw ei khamah i rawn chho thei reng lo. A ni chu aw ka lo tum dawn nia. A tum dawn nia nizan i tawngkam chiah ni chu. Tum dawn nia i ti liam mai mai zel lo. Kei chu rawn kal rawh i tih leh rawn leng thla rawh i tiin ka rawn len thlak ngai loh hi ka hre ngai lo. Aw aw khami vang pawh khan lo chhoh ka lo tum dawn nia aw tawk a ni mai. Tichuan ka hmangaih che. Aw a nih chu. Hmangaih ve lo mi. Aw aw ngei e ngei e. Eh ti mai mai kha maw min biak tawh. Ngei e. Ngaih. E ni lo ni lo ni lo. Ka hma che. Kan in ngeih lo si ka hma che. A kim tawh lo nih chu. Aw ta taka siam thu lovin nang pawh i thinrim reng lo la ka hming ania aw inbiak ve chhunah pawh thinrim reng rawt mai ka be tawh miah lo hi thinrim reng chu Kan ning lutuk. Inbiak ve chuan a pawh thinrim reng ringawt mai kan ning lutuk ka thluak hi puak ve dawn Thinrim a tur i siam thin lo la. I thinrim a tur hi maw ka siam lo maw nangmah leh nangmah i insiam tawp thin a nia. Ngatinge i account an han en a kan sawi a kan thi thu chhiat vangin ka rawn sawi a kan rawn thinrim a ngatinge i rawn thinrim let che. I account kan en thei bik lo. Ka account ah en tur em a awm lo. A awm leh awm loh nasa hma pawn kan en a kan phu fo alawm. Ka rawn len thlak kar hmasa ka rawn len thlak atangin nizanah bak a lo online lo ni. Ani Tu pawh i chu account ka check duh vangin. Ka chhuah Nang atang chu khan zan maw tin ka deuh chhuah tawh ka chhuah zan atang khan tin maw deuh phone ka off dawn nge min ngaithla dawn. Aw sawi rawh. Ka chhuah atang khan maw vawi khat mai account ah hian ka la lut lo a hriat eng eng nge awm tawh tu hmeichhia ka i biak tawh pawh ka hre hlei nem tiraw. I en dawn nia A hmai biak ang tho khan A hmai biak ang tho khan. Thian tak ngial pawh ka be ve ngai lo tak. Ani chu i ti ve zial awm. Nang chu thian ringawt pawh pariat vel chung alo min tar thlang. I ti ve ziah a, kan hmu a, kan en a, ka lo zin chak tawh lutuk, ka ngai tawh lutuk te in ti dawi dawi ziah lo. Ka thinrim vangin kei pawh ka ti, i sawi ang I chiah thin a rim vang a nih chu i lo thinrim zel dawn nia, pawi miah lo. Tha deuhin biang i ti zo chiang a tinge thinrim a tur ringawt rawn sawi leh tho si. Enge tha deuhin kan inbe thei chuang a mi? Aha, ka thu hnuaiah ka dah thei tho lo te ni. Ti kawng pawn awm ila. Ka ti chu i thu hnuai dah thei tur leh i in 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 hmu piang in ngaih tawk a awm dun pui tur zawng rawh ka ti chu. Thu hnuai in dah mipa chu hmeichhia chu mipa thu hnuai kun tur hi ni ve hrim hrim in ka hria ka ti. Zah turin awm ta che. Zah tlak lo ange ka awm. I thu hnuai a min dah Enge ka ti vak vak chuan. Ka thu hnuai a awm rawh ka rap bet ang che ka ti leh ang lo mahse maw mi hi zah der zawk rawh. Tha deuhin awm la maw phun chiar lo la maw kan zah der mai ang che. I tawng hrim hrim hi biak biang biak dan atang hian a a. Mipa phun chiar deuh hi chu hmeichhia chiar kan ngei na vak lo nia. Ka rawn leng kha engemaw hmain engmah bawk a sawi lo a, tam chungchang ringawt ah pawh i nutei te awm lai reng zin nghal pawh. China ram em alawm. Hei game ten khel ve duh tawh a ninawm ka hmang lai thei lo. Aw ni chuan ka hmangaih che. Aw kei pawn. Umm chuvah chuan an chho rawh aw. Ka hre lo ka lo inngaihtuah ang. Tui deuh Aw ni ka che lo ka chho mut ang ka theih lo chho thin ang ang ka lo chho ang. Mi mi rilru tih nat reng dawn ai chuan emaw chuan meng deuh an chho a. E sawi ve tunah sawi nghal nghal mai lo. Maw? Pawisa he kher ka lo chhoh kha haw na man tur min pe leh dawn chuang lo a kan inhauh phei chuan. A mak ka sawi tawh chhung ka ti lo ngai mi le a va mak ve a ka piang reng ai tawng a mi ti thin reng reng ringawt a hei awmzia. Aw Inhauh hi duh lo anga te mi ti thin reng reng si. Umm ka rawn chho dawn nia tawk a tawk ka ning. Hello. Aw. Aw aw ka dah dawn aw. Aw dah rawh. Aw na te chuan ka lo kal dawn nia. Share.